Ngunsanga hi Ngunsanga zakwa somnga pasarih meninga khan Tihang khua-ah alo pianga nupui Lalmuanpuii nen hian Ngunsanga zakwa somsarih pakua innei-in pali le tu pasarih anei Amah hi zaidam le mi hawihhawm takani Pathian ringtlat le zuitlat Christian chhungkua adina fakawm hle ani Ngunsang ni somni February ninga khan nat lawkna em nei lovin chatuan ram min pansan ta Amah ngai tu nupui Lalmuanpuii le atu le faten thihcham vawikhatna alo thlen hian Amah an ngai awangin he hun hi an buat saya he Pual hun an buat sai he mon sang chhungkhat leina le thenrual thatin lo thlerpui turin an sawm ani
chatuan lei pia lam ram khi ka ngai zual thi ni tinin ngam them na chuan kia min ni buan thina he ka sing nun hi cha bin lum tin ma se ke ma chung ril krista chu ka tan wan na ta chuan ni kin to lo dan sa te ko pui a chuan lei
ya lam ram chu ka thlem hun chuan van mangai dai to lovin tlan tu atang ne ma lom na fam kim le lim na je par pin ne wan takin lim to plau lovin kan leng ko ta chuan ni akin to lo dan sa de ko pui a chuan le hi kan ram ani si lo nakina chu bun moi chu kalahan mang an boy na reng om to lo nam zetin roal tin tenen kan len mun tur chu ke sarwak mai le trom kai lo bel ko hi chandam tun a ma ngai na chuan min thir